thlir tu zong te chi bai vek ule voina kan en le tur chu Battle Through the Heavens series part 1 ani anga he movie hi power special tak nei zayo hian chanchin ania zayo hian story hi han en lokila ama hi chung ko hlun tak fa pa ni in midang lam takania power special tak nei ma se tun hnai loka khan athil ti theina chu abo tlata anu chuan aboral san towa aboral ma lokin zungbun anu chia nge nge chu a power boduak na chan ani thei mayangem anu pui hual berla chuan pasala ala nei du lo zui video hi top thlengin lo en la channel himin lo subscribe sak bok la Tichuan enghar satna chi angi aton I han clear ho teang universe chuan continent pakhat a oma chuta chuan duokhi energy bak eng magic ma hmu tur om ngai lo cultivator ten duokhi an practice a chan po an chakna le an dun nar ber ani wang ani duokhi power chu level 10 thlenga omania level niam beratanga asang ber thlengin kai chho thei ani bok mi puite chu dynasty chunga family lian ber zayo kul chunga an level sanjong chek turin an pungkhoma chuta chuan zayo family fapa zayo yan po a energy chek tura mi pui ma ko chhuwa ve ani chia tawara chuan crystal oma chumi chu an de apiangin an level alang thin ani chuti lai vek chuan room chunga chuan zayo zan kai huaina hnuah family head dang pahni te nen meeting nei mek ania sumdon na lam soi ho ani papakhat chu ronding chuakin zayo zan hena an market atanga hlokna an hmule an sum hmute ron ser ve turin a lo hrila chu chuan zayo zan lunga ti oi lo hle za lo taka chu tiang tong kama mana wang chuan achunga thin rim viau ma se ain beng dai le ria in nei somna lekha a pengal zat mai a fa panu pui nei somna an en chuan an thikin an lunga oi lo hle a chan chu a fa pain dynasty chunga chung ko hosa le tun tak nalan fanu nupuya alo nei don mau mai an in nei na hi a hlo tlinga ni ngat chuan zayo zan chu a ma a in mi te za kai le thil ti thei ani don tlatin an ria an thik na mit meng chu hrethiamin ring takin alui hluah chu ti lai chuan a fa pa zayo yan chuan mi puite ma a energy a han te sa ma se van duai thak takin level niam ber level 3 chau alo ni tlat mai mi puite chuan an nui zat dur ngal a unau nu adopted sister a ron chuak ve lea ani chu level sang ber level 9 alo ni dai to chu chuan ati bei dongin zayo family tia in soitlak po ni in ain hreto lo ani zayo yan nu pui turan than chuan nula kha meeting na mun aron pana a hming chu nalan ian ran ni in present nen meeting na chuan aron lut hlol mai zayo zan ne na chuan chibai an book ma sate te a athil ron ken chu pil special tak 9 pearl alo ni reng chu pil power chak tak ni in mi tu po chu mi hmang tu chuan duakhi power chak tak an nei thei don ani ma se pil chu a fel pal hlau ani chuan a hmang tu chu level khat emo awan duai viau chuan level tam takin atlak niam pha thungang chu tianga ni reng lai chuan level 9 te tan ero level 10 kaina thaber ani thung zayo zan chuan chu tiang ko pathil lu chu a thlona lak sak mai alo tum hau lo ma se nalan chuan soifia lein a thlona pe ka tum lo thu le a fa pa ne na anin nei na tur kan sel adu wanga chumi manata na keng ani thu alo hril mau mai le zayo zan chu a thin rimin a phuchiang hle angun nam lek chuangal du viau ma se nalan chu veng tu thaber ber ne na ron kalani awangin a rem si lo in nei na thul le chu zayo family tan chuan malsom na thlok bota ang maya poi ani nge yang reitak anin hial buai hnuin zayo yan aron thleng ve a nalan hne na chuan mel tha ati lo wanga nei du lo em ni tin an zota nalan chuan mel that aya power angai poimo thu le mani power ngei po hmang thiam lo le minep tak chu nei adu lo thuin a lo chang thung
zayo hian chuan in neih kan sel chu an family tan mual pho thlak tak ania wangin engpo ni se in neih phota an hnuah in then le mai turin an som le a ma se na lan chuan in then chu an family tan za omna atla hniam don ni in alo chang ve thung an in neih kan sel wanga zang na dom nan pills pathum a offer le a chuti chungpo chuan zayo hian chuan ala pom thei chuang lo nalan chuan kumthum hnuah an in sualanga achak ani chuan in neih kan sel zayo hian achak ani chuan an in neih thungang tin a challenge ta hmak mai zayo hian chuan kumthum chung lekin level sang tak anei man don lo ti in hrechiang viau ma se a chona chu a pom ve ta ani zayo zan chuan nalan offer a pom mai chu a thil ti sual lian tak ani thu alo hrila ama ngei po in nalan te ang power chak tak ne tur chuan a chak tok don lo ti a in hria a thutluk na siam adik lo tia an soi thu thang te chu hria in aril ru anangoi ngoya a unaw nu chuan aril runat wanga thil thalo ati lo nan akalna pianga azui zel thin mi then khat wa mu in chung ho chuan an nui zata a chak lo zia te le nalan chona pom lo tur ani zia soi khumin an lo nui zata zayo hian chuan chung mu sit na te chu atuar reng thei bik lo athapui nen in sual turin tran kho ve ma se achak lo ema wangin ol samte in an lo in venga ama chan turin a unaw nu aron thleng ve le a ma se mi te chuan chantu mamo ani na chu an nui zat zual deuh deuh si thin rim takin awa bo zui le a ti nat chu soilo mani in ven bak chu in sual puyetan po tlakin an lo hrelo lungai tak chunga anu thlan lama vakalin a thing thia a tap zoi zoya chuta chuan apa po alo thleng ve hlol mai aril ru nat pui viau ma se chona apom ngam kha a chuang ru hle thung nalan ne tur khopa chak mi man tur chuan kumthum chung lek chu a rei tok lowa apo war zong zong abo vek to bok nen magic chauh lo chu in tuai tharna omina hreto lo ne na achan lo tur thu in anu thlan chu a bemol mola chuti lai chuan anu in zungbun a pek kharon eng chuakin chhum aron jing mup mupa mi pa pakhat yo chen thuam wara in thuam aron lang hlol mai chupa chuan power ti chak tura apui thei thu le kumthum chung leka nalan hne tura chak le level sang martial arts thlengin azir tir thei thu alo hrila chupa chu kumtam tak chunga zungbun chunga lo om towa chu azungbunin a energy pai a hibrala a level atlak niam thin chan kha ani nge nge thinrim viau ma se a power chak lo zia in hria in a in beng dai le rama kum khat chunga level 7 kai man tur khopa tha training turin thu anti thuta ani zayo hian chuan lim takin a master tan apoma training bultan nan a master chuan items leitur in ziana nota peya chuta in ziak te chu to viau ma se a leina tur poisa tuak mai lo chu du thlan tur danga om chuang lo a le lama zayo hian chuan dil apoma wangin zayo zan ruam manna angaya zia lai chu alo thin rim hle ma se afa pa in abeng bula ti dan tur thatak hril ruin zia lai chu hlim takin anuya anui mel phena chuan thil enge motak diklo a om nge yang